ten kum nga chung Mizoram Rorel turin Pathian le mi puiten minda ani Rorel hi su kan nani tha kan tiang in ro kan rel veang rel pui vak kan ngai lo Chuvang chuan mi puin Rorel turin min thang tlinga Rorel lai MLS omni pasari ten mi pui ai kan wa chu mi ten tha kan ti hisu kan ti don ani mai ni lo soi tu rom lo helai hianin Pathian hlau si lo hlauhtur dang em mai ni reng hi atha lova hlauhtur chu pakhat chau om chu Pathian ni Pathian hi kan party le kan sawrkarin kan hlauh chung chuan kan kal sual ngai lovang kalome pudu ahi soi thadeu angina langa alamalo tangin ZPM tram alaniri tata Chuvangin asayang hian midangin ro kan lo rel pui ve chiam an ngai lo hantingot donila nima sela anni po hian opposition anni lai khan ruling ho ro an lo rel pui ve chiam to tho boxia Chuvangin khalai point ta khachuanin political party te hi chu level khata anda lo theilo hetianga soita ha chuan pudu hian soi sela du em kalo neya chu amatan le ZPM party tan le kanram le nam tan kan zawai tan thaturania chu tha kan ti angin ro kan rel ve ang lovin dan angin ro kan rel mayang ti miah mai sela kan lo du khawp maya chu hnial ngaihna miah lo rorelna dik ani dana ro an rel to beranu soisel tur anom don miah lo ti nani chu tiang takarowan rel phot chuan ZPM sarkar hi chu pai thak le mai an har to hleng amai ro chu puduan tha kan ti angin ro kan rel ve ang ati hi afu lo lai tak chu ni sarkar ma sa de po kha tha an ti anga ro an rel thin wanga tla an ni zel mani thati dana ro rel hi afu lo ani dana ro rel ro chu afu lo thelo thung ani dana rorel lova mani thati dana rorel that lo zia chu kal masa te atang khan kan hu vek to an thati danin ro an rel thina re dai lovin re tak dai lovin an tla phak zel mai ni tuna po kum hi em po an la sarkar ma hian mun tina kil tina ZPM chuan be se an phalo rin an ang lo ti in zorami puiti kan phun noi to ni hetia tha an ti anga ro an rel zel ni chuan kal masa te hnung zuya tlak baba ani mai Chuvangin tha an ti anga rorel lova dana rorel turin ZPM sarkar hi duhsakna kan hlana dana ro an rel nga chuan restricted tender lemte open tender lemte departmental works lemte po hi an bo vek anga dan dik takin ti an ni vekang chu kan ram le nam dam na tur ani tin puduan hlauhtur pakhat chi om ati ero hi chu adik chiang leya chu hlauhtur dik tak Pathian chauh chu an hlau chhung chuan ZPM an kal sual don lo asoi dik chi ani Pathian chuan rorelna dik le fel adua rorelna dik lo le fel lo ero chu apuani Chuvangin ZPM sarkar hian Pathian huat zong tak rorelna dik lo kentel chat restricted tender lemte open tender lemte le departmental works lemte contractor ni lo contract thole contractor ai kalak zong te hi Pathian hlau na awangin tito vek sela chu rorelna dikle fel ani anga ZPM sarkar hi an kal sual ngai lovang an thati anga rorel lova dana rorel turle Pathian hlau na nena ramle nam hi min huai turin ZPM sarkar hi duhsakna kan hlan ani Pathian an hlau tak le hlau tak lo chu ama Pathian ber hian a reng ani